Ole tuntum video wa chuan dashcam footage sang mak tak te kan tarang vele don ani. Sleepy driver motor khatlaya muthluki mi tu tan po mangchia thalo tak ani thei he dashcam footage hian car chu atlan mek lain driver chu anarti min hmutir autopilot mode mania tlan thei turin da ni mi lo le ngal hei hi thil poimo le laom chu ani ni masela he driver Shenzhen South China mi hi motor akhat lain minute khat don chu amuthu he dashcam footage hi rental car ani le ngal ti chuan road block chu asuta a hei hian car chu soi ngin driver chu ati harta a car chu ati ding zui ani he thil hi jingda rukvela thleng ania kongpuya lirthei hmutur chu anla tlem hle vani thlak takin driver hi analo hlau ane. Ducks on the road ti hian han ngai tu chin la na kal turin itlai toa he thil hi imhuta ane varak sang rual chu an tumram thleng turin an man ho tak zet han en la aya tam an local belzel hei hian traffic ati jamna sa hle bok nima sela thil pakhat an lakatanga ngai san omdeu chu anin thunun dan he ane han en la felfai taka in tlarin kongpui he an kan. Ghosts blocking the road he dashcam video hi upload tu chu mi pakhat kongpui mun fian rial taka tlan laya thlasang mu anga in chalin upload ane hepa hi a chen pa ne niin thlasang ni om tak chu kongpui lai taka thu chu an mu ve ve hetia an mu nu hian kar chu in herngal watin arang theyang berin an tlan le le ngal ane. Fireball across the sky North Texas vana fireball lian tak khe mitam tak mutu anom he dashcam footage hi police lirthemi ni yin thil eng lian tak le puak thom ring tak chu alafu he van lam thil hi July kumsang hi somni pakhat zandar ko vela thleng ani mitam tak he fireball muwa inchal te hian an chu danin alan zong rei zong hi second thuma tanga second liang vel anti fireball hi arsi thlok Venus planet ang maya eng ani fireball siam tu hi khovel atmosphere lopal tlang tur hian alien tok lova chudi lain athem te ero leya hian alo ta chain. Mob on the road hei hi video dang le ti hlau thong le tur che ani papakhat chu highway ya atlan lain mipui tam tak amu mipui te chuan driver chu ti din tumin lungle thingtang mangte in truck chu anavoma chu mai ba ka kong chu dan tumin thingzar te chu kongpuya chuan an da bok anje dan chu aswal them thlak le hemi te hian truck le driver hi rok antum ane truck a hian engthil nge om kan selova ama ero chu engthil polo om se a hlu hle ang ti chu a riat thei driver chu nunglam zonga atlana wang chuan mi puite chuan an awa nima sela hoisen takin chulai mun chu a chu san thei ta ane. Possess woman thil rapawm tak tak te hi zana kongpui fian riala a thleng fo train he dashcam footage hian mi che pakhat a ko chunga ramhuai lut ngei tura rin chu alafu tleirol samdum vek chu kongpuya chuan a thua ruwa chuan anan hu vek bok he tleirol omdana tang hian ramhuai zol ni ngei tura rin ane ti chuan a thulai chu dingin nunglam zongin ramhnuya chuan a lutta ane. Unexplained creature papakhat chu karin kongpuya ramhnuya chuan atlana ti chuan mi pakhat mel hriat lo omdan danglam tak alampana local chu amua patling hian enge anti po azot nge nge
ani pon ka tha tigin alo chang let ve bok ti chuan nguk thom chu asiam chun zom an bul vel chu rapawm boka chupa kaldan po chu andang lam tak zet bok alan danin akut ke chu aum dan tur dik takin aum lo niin alang he video post tu pa phe hi chuan athil hmu chu engpo chu lo ni se he pa hi midang lam takani tin asoi ane angry kangaroo tunlai ram sa te che dan po hi alutuk deu to chu ane hepa hi akarin kongpuya atlana chuti lain kongpui lai taka kangaroo chu amhuta kangaroo hi atira kongpui sira hi atlana nima sela zoi mongin kongpui lai lampan chu atlanta a ti chuan he thil hi atita ane the moment you drop it from shoulder height the ball can bounce anywhere. Singapore highway goes Singapore highway ya atlan mek lain driver das kem chuan highway thlrang alafu das kem fu te chian thlrang angtak zanlaya highway lai taka ding chu alantir then khat chuan nu pakhat kongkan tu maniang ti tenan soya nima sela nutling lo ni ta se mi tu emo hi chu anding nge yang video hi Singapore road safety site posania hei hi video la information security in kai ruina post nam hun ane chuwangin he thil hi rin hlel rual anilowang chu sewage tanker explode ni thalo tak imangem lungai su hengmi te po hian annuna ni thalo ber an mang ve tho hengmi te hi sewage truck tuibol ho phur nunga antlana thil thalo tak athleng don ti reng shelo sewage truck chu apo keta tuibol lo ekli chu kongpuya chuan along dar ta nuai mai kar then khathi chu arim cheve khopang le hei hi Moscow Russia rama thleng ane bak stampede engkim mai chu monomin amonom bok driver chuan bengcheng lovin akar chu kongpuya chuan akhala ti chuan he thil hi athleng ta karin danin hengung cha te hi tunge tlanchak ber te in anin tlan si kani karing pakhat phei chuan BMW asung he nge a ma se engma thleng lawang mai in atlan chun zom le UFO sighting UFO an hmu thin te hian in hnial na achok chuak fo mai ma se heizet hi chuan zo na lian tak siamin kan universe a hian keimani chau lo hi an lo vereng em niang le footage hian van thiang tak eng tak mai chu alantira ma se atira tang hian thil fel hlel chu a ti a ria thei ngal ke a kalte chuan van lam hoin an koka thil mum war thokwa lai chu an hmu hei hi balloon bo ti tenan soya ani lo pon thlona nima sela chum phena abi ruk dan hian thil engemaw chu a soi ole tuntumatan chuan khati zong khani ye das ke mina lakfu video sang sang kan hantar lan tak te kha engkhange makberai shet vele comment lama milo shetir ve do nia